Helai hian la phawt ang la tlem ve. Hei pawh eee sati tlem lutuk. Tunah hian lungphun ah kan awm mek a hei inneih programme te a lawmna programme te an zo a mipui programme pawimawh ber ei leh in programme kan hmang mek ta a ni tlai dar thum a pel deuh tlat a hei eee in va la tlem ve bawihte te chu sawhchiar an zawng a hei sawhchiar an ei dawn a ni umm hei la mung vut vut mai a dekchi ah hei ruai theih tur an tlar put mai tah hian tah hian arsa tah hian arsa arsa len a ni ang ka ring chuan chhak lam hi vawksa bawngsa helai hi kawr dum ha ho a intlar a vani leh pawl te khaw maw chaw chaw a chaw lak hi e tha a tha dawn e umm hei. Sei tawk hi tlar a ni aw aw ka hnung tawh dawn khawp mai a kei chu a ka hnung dawn khawp mai intlar hi hei rel ang mai a ni rel ang maiin ka intlar put mai a. Chuan umm tlai chin hi intlar tlai chin hi intlar an ni hetah hetah lawi chal lawi chal pawh hi hnung khawp mai a le hnung khawp mai a ruai ther lova lawi chal an hre tawh lo an duat tawh lo hrim Kan la phei leh ang hetah arsa sawn va ti mai lan mai lo naupang dawhna sawn hmanhmawh lutuk lovin mipui lam te pawh innawr lutuk lovin fatute an va nawr lutuk palh ang tih te pawh kha tui deuhin ei dawn nia aw. Helai hian hei maipawl tui te a nia dal tiraw dal te chuan ball te pawh a awm savun ball a mawni te pawh a awm chuan sawhchiar te. Bawngsa, vawksa a mi? Vawksa nge? Vawksa ti leh thau. Umm, vawksa ti leh thau. A a hrangin an dah thap a ni. Chuan arsa len kha a awm em aw helai hi? Aw. Umm. Helai hian maipawl bawm a nia hei hi. Tui a hang tui dawn a nia. Umm. Helai hian. Ke pali nei lo arsa kan leh sawhchian a ni helaiah hian a nuam vawiin chu nuam vut vut khawp mai. Mo leh mo nei tupa an naupang zawk zawk tawh lo bawk a nuam kan ti khawp mai kan tlang lel sar mai a ni hei vawiin chu. Heti lai hian ka intlar zui ve mai anga ka tawn tawn ka ei tawp mai dawn a ni kan senior pawh hei a kham der mai hei ani pawh hi luhlul deuh tawh a umm aw motor a lo kal e. Intlarna intlar lai laiin motor te alo kal vel a eh lungphun chu pui miah miah khawp mai lungphun mo lawm a ni vawiin hi nuam miah miah khawp mai umm helai hian ka intlar veng a ka tawn tawn ka ei tawp mai ang. Inneih inneih kan hmang zo a hei ngaitlang kan thleng e haw lam kan haw lam rei ek lam kan pan tawh a e hei heng te hi thing an phun a an thing phun te hi puitling tak ang maw chuan ngaitlang a nia hei hi hei a chhohna te an siam a step an siam chho a nih khi. A chungah lawn lawk ang. Step step awm chho nei hi. Aw a. Mahse hi. Ta tang hian. Hei. Chung tlang vel lam hi chu engmah a lang tha thei lo ni erawh chu khi a a tla dawn hnai a awm ruau ruau mai. A khaw ro khawp mai rei tlang leh a chheh vel a ni a ngai tlang atanga kan thlir dan a nia tichuan hei a kang a hei hmanni lawkah a kang a kawlh vul mai. Hei khitah khian eng a te unau an lo hawn chho pek a hei hian hei kan zoom a an rawn chik thla lai hian hnai khawp a hei hi khi hei eng a ni khi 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 hei saka. Hei a hla te nen a awm mai a chhohna hi an lo siam ta a aw siam a a ziah awm lo amaherawh chu khi lai te atang te hian an rawn lum thang tih hi a hlauhawm a nia hei chawlhna te chu buk te chu an han siam bawk a kei chu. Ka hlau a kei pawh ka ka ngam lo khawp mai. Hetia kan lawn chho ta nih hian kawng mai mai hian tian awm chho ta hmun phiah kan kek a khing lai khi chu zawl ta a ni a hmun a rem ta tah chuanin a haw lehlam khan a khaw ro sia tia chhuk pawt khan ni sia kan chhuk thlak ngam ta lo saw lamah sawn kan vel a kan bo vel a hei kan a sang kan han keuh thin a then chu khing lah te pawh hian an lawn an han lawn thei ang ka ring an a deuh chu. Lo chho ula lo kal ru tah hian thla la mai mai ang Mapui saka saka rawn bai bai teh le aw. Eng a rawn bai bai rawh le a a an bai bai ve in lang hnai teh mai nia aw heta tang chuan a a thaw tha e thli pawh a nuam khawp mai umm khu camera man drive cum driver in thla min rawn lak e a. E an lo thleng thla e eng a te pawh saka lo thleng a umm e umm thla lang aw tunah thla kan kan lo lang nu ho in la phawt rawh se.